ole ngai thatu te che bai le ve ku le ka shitlana wangin ka o hi a changin na chial dewa ngai thla ka lo shom dewani chuan min lo she thiam sham turin ka han ngen ma cha chewani e tun chu ma bu hian komen lama en shirly chan chin chun som le tura in lo ngen hloma wangin en shirly chan chin chun som le je na karon soi le do na ni lai kha chu April tha ani a thachik khowo tak mai te alo re vek do wang chuan mejilai chuan boruak chu nuama ti in a hlim hle ni ti chu a mela tangpo chuan a sha theya boruak chu a thiang nuamin green gable khoilai mai po chu amoi em vek mai ni anin lampana a homek lai chuan in a thlen huna engin hlim taka alo chon dan tur te chu angai tuan neu wa tuna chuan enge chu aril ru jong jong in amangai to a chua wa chang te po chuan enge wang chuan in thlen wat chu anga khlel thin hle ni ma chi mejila in an in han thlen chuan in chung chu alo re thuap maya enge mek mu tu reng alo om lawa dai nai te in lama aleng lu pani ringin a in thak fel nuwa chuan e rong abol chanta a amai ro chu zanria a pe fel vek nuwa po chuan enge chu alo la ho da reng lawa chu da chuan makati in aril ru chu anwam lo chanta a anwam sam lawanga akhuma amute ni takin ti in enge chu han ngai venturin in chunglam chu apan chauta a enge pindan kongka a han hon chuan enge chu akhuma alo mu chu awahmuta ni enge chu akhuma chuan bokhupa lo mu in alukhama chuan a mai a phum thlat maya eng ti jiang e ni enga tinge tu nang huna ti mutak mai ti in merilai chuan a han zota a enge chuan ai kamu hillo ti in merilai chu alo changa ma chi merilai ya pindana alo ru da ni ti a sha to nuwa bo chuan ala run hoi chuak chuang lawa a mai chu lukhama chuan ala phum thlat reng mai ni ani chuan enga tinge muta idam lavem ni ti in merilai chuan enge chu a han zota a hlau thon e mawang chuan enge mutnalam chu apan ngala enge chuan ni lo mirila local chu chuan min lo en mi a chuang chi heti hi chuan khoya ma kakal chuang ngam to don lawani hi alo ti a merilai chuan makati in angai thalo zwal tel tela en shirly engthil nge chunga hian thlenga enga tinge khati bo khukla reng mai min lo en la lo hoi chuak ve ti a han ti le ta a enge chu zoi muangin ha aron thu chuaka merila kasam hi hanen ma ti engtin nge kati ta kang ti in lungai takin a chui ta a merilai chuan a khon war ken chuan enge sam chu mun takin a han en chiang ta a enge sam mor lam chu alo shinga amak dang lam em maya chu chuan merilai chu a thong hle a enga tinge ni engwange isam hi shinga ni hi engtin nge hetiang hi ni the ti in zo na tam tak azot tamul mola asam jong magdang lam tak mai chuan en mel le alan dan jong chu ati dang lam vek mai ni o ni kasam hi shinga ni hi samsen a hi chuan eng sam jong po ni se a that jok vek kalo ring thina ma se samsing hi chu samsen ai po khan ale chom la in a thalo joking ka she to ni kain chir tak zitani ti in enge chuan merilai ne na chuan lungai mel takin ha soita a merilai chuan thlatni lai mai chu buaina engma itok to bik lawa chu wang chuan thleng kim hi a thavek turanga kalongai chin engtin nge sam hi a shin the reng engtin nge ti in enge chu a han zot le ta a kasam rong hi ka thla kani ti in enge chuan merilai chu a shela merilai chuan isam rong i thla ka mo engtin nge chu tiang ti na chang te hriat po ilo hriat zuk
ole engbo ni che acha e atita jengota enge chuan o ma che ashinga thlang khi ka tumdan ani lawa ama khan adum moi taka alo chwa tur thu min shilalum ti in asoita a tuin mo shil che tuin nge isamjong hi thlang turin thuron lo pe reng reng che ti in mejilai chuan enge chu a han zot le ta a enge chuan vo in chonulama khan thil zuar tu kanina hian alo kala ani chuan samjong thlang na azur thu a zoi khan ka samjong sen hi ka ngai na tlo em awangin rong moi zo ka thlang du na ka nei ta a amala khan adum rong moi taka lo chwa tur thu min shil bok nin ane na chang chuan samjong thlang na chu le yin kalau ti ve tamai ani ti in asoi ta a en shirly ipian chwa pui isamjong hi idu lo thlata wangin tuna chuan thilpui takmai iti phata ni hi ma che in haule in chirin omzia ane to love ane turang ang chu ani vek to si engpo ni che local te chaukalama min lo zui ro sampu in suk vai kan tum don nia are thei hlawani chuan iwan ne ani mai atita a ti chuan bathroom a kalin eni samchu an han suta a nasataka an suk chiam nuwa po chuan eni samrong chu ain thlak danglam ta chuang reng reng lawa chuda chuan eni chu alungai zwal hle a mirila engtin nge kan ti ta kang kathil ti zwal tam tak pili ni nasataka ka an khum chung chang te daina I ka sai rui chung chang te le gilbert luwa nat taka ka buak chung chang te bu kha mi te chuan min the ngil sak tu a ma che tun chuma ka thil ti hi chu engdika ma tu man an the ngil thei don lawani hi ti in lungai takin asuita a asam rong danglam taka wang chuan eni chu pon lama akal chuang ngam talawa kar khat chung chu ni tin asam chu asutlau tlau maya ma che nasa takin asam chu nuai wak wak ma che asam rong chu anwai la thei chuang lawani chu chu mejilai po chuan alo shia a eni ne na chuan isam ni tin isuk wak wak khan omzia ne lawani hi chu wang chuan ti thei pakhat chia kan ne ni isam hi kan tan mai don nia atita a du than dur dang ane chuan lawa wang chuan eni po chuan she tak chungin alo rem ti ve maya ma che asam a han ching mui mai tur a han ngai twa ringo po chuan alungai ngal em maya puiling jok te ron pasalawa ama thuwa thil alo ti ve ngo ta wang chuan tuna chuan ain chhir to tak zetani ti chuan mejilai chuan eni cham chu atan sakta a ama chu samtan thiam ani lem lawa wang chuan atan moi thiam lo em mai le ngala eni chuan asam thar chu moi lo ati in me lo po ain ti hle pokani amai ro chu kar khatlai mai school akal to lawa wang chuan kar thar alo thlen le chuan merilai chuan school kal ve to turin ashilta a eni chuan she chung chungin school chu avakal ve le ta a athian ti chuan anlo nui zatin fiam tu thonan te anlo mangang ti chu a lau ru em maya ma se school a han thlen chuan alandan tharawang chuan athian ti ho chuan maklo ti ru viau thoma se tu ma chuan an soi chuak lem lawa chuwang chuan a thoveng deuh huaya ma se nakina chuan josi pai abula chuan lokalin eni chu sawahlo anga ti thu aron soita a midang hote ro chuan eni chuan shomati an lawa wang chuan an lo nui zan du mi alawa josi pai in chutia aron soi po chuan engtin ma an lo soi chun jom du chuang lem lawani chorkar to paloni a ni kha chu eni le dai nai le an chian nu pakha chu lui kama an kal hota a anin fiam dan turte an soi ho nak nuwa chuan dai nai chuan rot nai enge mo hi aron nei ta a en lili me ti le ma ichang do nem ni ang ke po ka chang she em po ni shan chuang lawa ma che tui hi ka ngai na lawa ka ngai na lo po ni chatlia lawa ka hlawani atita a
enge chuan ole apoi love ma che ke ang samsen tak nei hi lili me ti anga ka chan chuan anui za thlak viau don lovem ni alo ti a dai nei chuan ma che isamitan nu hi chuan isamsen lu tu kha tle mina ja deu to lom tuna chuan alang thim ve deu to ni ti in enge chu alo shila tak tak mo iti tak tak em ni tia enge chuan lim taka dai nai ne na chuan lo suin dai na in asam rong sin tak mai alo thim ve deu to ni ti a han soi chuan atilom hle ni enge chuan a thian te ne na chuan ole ani chuan lili me ti le ma chuan kalau changange ruby nang king ar thara le mai I changanga dai nai hi landlord le ma achang ve bok do na ni ati a ti chuan an ti tur chu an chan ta a enge chu longleng ti a chuan mu in amai mi chinga akut pani chu a om zo na chuan a sui boka ruby chuan enge chu nai taka chuan chu kenin mi thi tak tak ang hle mai ati a dai nai po chuan violet pangpar moi tak mai chu enge chunga chuan ada ve boka tuna chuan a in pe ta e tia ruby chuan suin enge bianga chuan zoite in azuk fo pa dai nai po chuan lo fo ve le in enge chu zoi muangin tui chunga chuan an nor phe ta a tui chuan zoi muangin enge chu alen del dela thilpa ngai lo engma tuna chuan a omri lawa enge chuan alem chan chu a ne su in nuampo ati hle buka hun enge mo chen chu thilpa ngai lo engma a omri lawa enge po chu a thlamwangin hadam thlak ati em maya ma se vandwai thlak tak mayin thilpa ngai lo mai po ni lovin thil hla tak mai arun thleng tatlat maya enge chuan na longleng te chu lo popin chu ta tang chuan tui aron lu tan ta a enge chu han sha chuan amang angin a hlau thong ve em maya ading hluaya han ti vak ngai na chu a shebok si lawa mi tu emotalin aw thu man lo sha lo be se in a thei to bajingin a han aw ta a ma che awm na hmuna chang chuan vaw kam chu alo hlat tham tu em awang chuan tu ma aw thom shia anom si lawa enge chu a hlau thongi na mel te chu alo dang sop sopa ma che phili buai du lovin ama chu inthunun atum sham shama alandana chuan ti thei engma anei to lo ni in alanga ma che chuta chuan aril ruwa chuan pathian hne na chongcha alo lang ta a pathian hne na along chu lei omna lampan chuan tui chu len pheitir turin adil ta ni chu leiban chu thingkung upato tak mai manga siam ani a leiban omna thleng chuan along leng te chuan alen phei the ni chuan engtin tin mo longbana chuan ain hamtan thei abe se ani pathian hne na atong china chu chhana lo omin eni longleng te chuan na chu lei omna lampan chuan atol phei ta a magdeu mayin lei hnuaya tak chuan ading ta chat maya eni chu rang takin lei in nga na banlian maya chuan avan chhota a apeng pakhata chuan athuta a atan chuan chunglama hanwan chhauzel ngai na aum lawa nuai lama la tui thuk tak mai ani bok se wang chuan chungam ani bok lawa ma se tuna re chuan ahim tari ni in alanga athla muang to hle ni eni thing bana alon fel nuwa chuan re lo te a longleng te chu achunga tuilu ta tam tu em awang chuan tui thuk lam jok pan chuan apil ta ruai maya dai nai le ruby de khan waw kam lama chuan eni chu an lo ngak renga ma se alo gir har em awang chuan an lo mang ang ve chan to a eni chuan na longleng te tui chunga apil tu la chu anum na chang chuan an lo mu ve a achunga chuan eni chu ala chuang nge chuang lo ti chu an lo sha ve se lawa wang chuan mang ang takin an lo che teng tung mai ni
thian te pahnih chuan an lo ngai ven chu enge chuan a be se em a ma che dar kar khat lai a liap hnuah pawh chuan tuma chu an la rawn lang ta chuang lova tui chungah chuan a tla lut palang thi hlau takin leibana chuan a in ham tang ve tang a ma che re tak a in ham tang reng thei dawn lova ni ti a hria a tuna pawh leibana a in von be na lama chuan a ban te chu a kham ut to maya ama chanpui tura mi tu emaw an lo kal hlau ani lo chuan a du emaw du lo emaw a ban a kham tu em awang chuan tui chungah chuan a tlak lu tho chu a in ringa amang angin a lungai le chan to hle a ril ru chuan tawngtai molmola pathian hnena mi tu emaw tal ama pui tur local tir turin adil le ta ni pathian khongai na le mangai na khan chuan eni tawngtai na chu a lo chan sak le ta a tawngtai zo hnu rei vak lova chuan lungleng te in gilberta a awmna bulah chuan a rawn in kar phei ta a leibana eni a lo in ham tang tang mai a rawn hmu chuan gilberta chuan makati em maya chulai hmunah chuan eni hmu chu a lo in be se lo hle ni en shirly engtin nge helai hmun hi thlen thei chu ti in gilberta chuan makti takin eni chu a zota aban chu phar chhuakin eni chu a awmna tang chuan a lungleng te a chuan a hruai thlata a eni chu a thawm hnu te chu a huna sa in vote ti wang chuan a khur bewa chulai hmuna gilberta a lo lang tamai chu mak ati em maya a tawngtai chan na ani nge yang thi chu a rina wang chuan a lawm ru veng mai ani gilberta chuan eni hnena chuan a chungah chuan engthil nge thleng ti chu a han zuta eni chuan gilberta chu en lem lo chuan a thian te nen an in fiam thu te ama chu leli me ti lema a chan thu te le lunglenga a chuan laia har satna a to tak dan zong te chu a sui ta veka gilberta hnena chuan vaukam lama hruai turin a ngen zui ta bawk ani vaukam an thlen hnuah chuan eni chuan gilberta hnena chuan lawm thu a zui ta a gilberta chuan en a hmaa isam chung changa fiam tu thona na ka man che wang khan min ngai dam thengem ka fiam thu mai ani a chu ba ka tuna phe chuan hun re tak ani to boka min ngai dam la thian kan ni ve thei to ngem ti in eni hnena chuan a soi ta a chutia gilbertan a han soi tak thu ta chuan eni chuan soi mai tur po a shelawa hun re lo te a hanin ngai tu a ma se chuta chuan kumhni kalta a gilbertan asam chung changa fiam tu thona na a man kha nimina thil thleng angmai in angai tuana chuan a lo lang thar le ta a chuwang chuan a thin rimin gilberta chu a hole ta em maya nilo gilbert nang hi ka ngai dam ngai lawang che i thian ni chu ka du lo bawk ani atita a enin a chana chuan gilberta chu a tishil hain a thin ur em maya a lungleng te a chuan lut le in en shirly ka thian ni turin engtika ma ka som le tu ngai lawang che ka thian ni idu lo chu enga tan ma ka ngai lawani ti hi lo she bokang che ati a thin rim em awang chuan a mai te chu a sen chona eni po chu ngoi ringin in lampanen a hong ta naknaka kalkonga kalai chuan gilbertan a thian ni tura a somna a lo hnu le atana sia nuam lo tak tura a lo tung khum kher chu poeti in a in chir ril ru hle ni nikha chu merilai chuan la a phiar mola abula chuan chhuada chuan thil pha chunga eni chu a lo mu boka merilai chuan ala phiar lai chol meu chuan eni chu a han ena a mel en mai bo chuan eni chu a mangai tak zitani thi chu a hria the ni enge mo chang chuan eni chuan merilai chu mi hria thiam na nei lo le phun chiar tak anga ngai chang te anei thina ma che merila in angai tua jiali atana thatur chau angai tua thina ni ti te
a han sia chua le thin chuan angai tua dan chu adik lo hle ni ti a she thar le thin ani merilai chuan eni hena chuan en vo in chonula ma khan Stacy kanina lo kala chin ati a eni chuan tak mo enga ti mo engti turing nge lo kala ti ina lo zot wata I chung chang sui turin lo kala ni ti in merilai chuan eni chu ashila eni chuan ka chung chang sui turin lo kala mo enge soya ti in hlau thung mel takin merilai chu azota a han ngoi deuh wangwanga a sui tur chu ka shemai the ani ingoi englawania merila in hena hian sui tur chu kani a ma se ka lo the ngil da yalum skula Canadian ho chanchin kan jirmek la in chu lo ngai twa lovin ben hara le khabu ka lo chiar da ya chun chol kan nei la in ben hara le khabu chu pona ka chiara ma se a chun zum na kha shiat ka chak tu em awangin ken sum thei talawa ka jer lai bu chu do kana ka phara ben hara le khabu chu kamal chunga da in chu aru king ka chiar ta ni han en mai chuan do kana kada ka jer lai bu chu chiar kang ve via wa chu wangin ka ngai tha em a ka chiar tui em awang chuan mi Stacy chuan nai taka min lo en renga ni ti chu ka shemia lawa ka han sia chuameu chuan lung oi lo mel takin min lo en reng to a ka zakin poi ka ti em a josipa yin min lo ni satani ti ka sia nuwa phe chuan ka za na le poi ka ti na azwal hle ni tuna chuan school lama ka thil ti thalo tak mai chu I lo she chuak ve ta boka kalaka thinrimin min hau po ni la I thiam lo animi alawang atita a merilai chuan eni tu soi chu ngun takin alo ngai thla a in thiam lo wangin nangman I soi chuak mai ani chu mi Stacy chuan chu tiang lam engma a soi hle nem mi Stacy chuan Queen's College a kal ve turin adu sak che a chumi dura dan chuan lo in bua sai turin adu che a methi wanen kan ngai dan te men ron ve bokani lo ti thei don ta ni la Queen's College a chuan kala jirtir tu la ni te idu ve reng em ti in eni chu azota a eni chu lo ding chuak hlua in merilai nena chuan o merila te reng mai ka du lu tu kalum ma se a hau tak viau don la bem ni sen sau te lo tam lu tu kange atita a chumi chung chang chu ngai tua ha atul hle nem zirna hi apoi mo em a mi pa ti tan apoi mo ang bokin me chia ti tan po hian apoi mo ve bokani ti in merilai chuan en nena chuan asoita a eni chuan kalom lu tukle o merila ka thei to pachwa do na ni ma se thei to chwa po ni ela geometry ero hi chu ka thiam zong ani wak lawa wangin ka ti chalu tuklo mai the ani ati a ti chuan Queen's College a lut ve thei tur chuan en shirly chu an bua sai ve tan ta a ama ruwa chuan Gilberta Ruby Josipa le Charlie Shoni te po an tel ve bokani any best friend Daina Berry ero chu anu le pa te chuan Queen's College a kal tir chu an lo tum ve lem lawa wang chuan atel ve thei talawa Daina ne na engkim ti dun thin an ni wang chuan Daina I atel ve lo chu eni chuan shi omati in ko har thlak ati hle ni school ban huwa chuan Queen's College a kal tur mi panga te chuan in bua saina an nei atula wang chuan an thian tang te rual chuan in lama an hong ve thei lawa a thian thatak Daina ile midang te pona angkal chuak dam lai chu eni chuan tuk vera chang chuan lo thlirin a khuwa a har em maya ami tuite atlata hiala ma se ami tuita chu Gilbert le Josipa te chuan an lo muang ti a hlau em awang chuan ama chu akun da ya an mu lai chuan a cham du mi alawani amai ro chu a thil zir tur chung changa chuan Dainai nen in thurwal thei tur ri lo ma se ani tuma ani theina tur kong ani wang chuan eni chuan Queen's class chu nuamati in a hlimpiana class an bana in a thlen nuwa po chuan merilai nena chuan
an thil zir chan chin te le a zir pui ti hovin an zir na te an zo fel nuwa an ni tum te chu a zoi siam siama merilai chuan ani le gilbar dan enge ni tum ve a ti in alo zota enge chuan kashemia lo gilbar dan ni atum chung chang chu engma ka zot lawa min shil lo bokani chuwang chuan gilbar dan ni tum chung chang chu engma shiat ka nei ve lawani ti in a zoita a gilbar da chanchin a han zoi chwa lai chuan alungai mel em maya a chan chu lui kama gilbar dan a thiani tura asom chuma alo no na jang khan voi khat ma gilbar da chuan a bele du to ngai lawa me chedang hote nen class bana anin zui ho dam lai te po chuan ene chu angai sak lovin enga tan ma angai lawani ti chu alan tir thin ani chuda chuan ene chuan nol ni shom zia chu a she chiang ta hle maya gilbar dan angai dam na dila a thiani tura asom chuma alo nar po kha gilbar da ta na ashom tur zia po a she thiam ve ta hle ni ni kha chu pili ni chu merilai te na chuan alo kala ni enge mozat ama tlo tura merilai chu an na chuan alo kal to mi alo wang chuan angai a thachi alawa an chanchin ngai ven turin alo kalani merilai chuan ka unau pa mi thiwa hi a ve thli an thina chu wangin ka chwa san ngam chi alo dewani tuna chuan a thale to ri a ma se a na hi a chwak jing deu to a chan la chu kan she bok si lo ma se ngai to lu tuk chu ani lem lo ve engpo ni se lo thu ha dam la in to te ka lo lak sak don che nia ti in pili ni chu an chan chin te chu alo shila ti chuan an pani chuan thingpui te anin dun ta a merilai chang siam tui tak mai chu an ei boka thil e ba chuan an ti duna pili ni chuan merilai ne na chuan e ni fa tan in lo la hi chu in ti fu khop mai tuna phe hi chuan a fingin a fel to em mai le ngala naki na phe chuan nangma ni ti ha dam tu le tin mam tu ber cheu ala ni do na ni hi ati a merilai chuan ni e adika lom eni hi chu a fingin a felani mai lawa a rin tlak em bokani ti in chuang takin eni chanchin chu alo soi chun jom ve ngala ma se thil chuang tua waka ching le ama feri angmaya hanin ngai tua vel thin hi asim thelawang ti ero ka hlam khop mai ma se chu ama a that lo na lai ani maya tuna hi chuan kung tin renga hian ma achun ka ti in kalom ta ka setani ti in merilai chuan a soi le ta a pili ni po chuan lo soi chun jom ve le ngalin ni e tun kum thum chung hian ma achun chak khop mai a mel bo hi thatu lu tu kung tin renga ma achun vel ve ka ni ber mai hi ti in alo soi ve boka chuti la chuan enge chu school lama an chol hun lai ani wangin a thian dai nai nen chuan hun hlim tak an lo mang dun me ka pon lama te chuan chuak dunin luya te an kala lungleng te ate an pani chuan an inkar duna nuaman ti in an hlim dun ema a thian nu dai nai nen hun tam zo hun hlim tak an man dun the wang chuan enge chuan man hla ati in a hlim tak zetani September thla alo thlen chuan Queen's College a kal tu le chuan entrance an pedon ta a enge chu a thei top chwa in ein bua saya na sa takin in lama te chuan lekha a zir thina a thling lo palang thi chu a hlo em awang chuan a thei top chwa in ein bua sai ve ni zan kha chu amu manga chuan an exam tur chung chang chu lo mo in exam chu an lo nei to a result po alo chuak to boka result alo chua chuan pass zinga chuan ama chu alo tel ve lo thlat maya gilbar de ero chu athiam berni in ama sabera chuan aming chu alo omani amu manga thil ton chuan ati mangan mawang chuan eni mutuila chu alo harta a amu mang mai ani ti a hansha chuan atho aveng huaya atak taka chuan
atling zo ve lo palang ti a hlo em awang chuan ama aina sa jok ma in bua chaina chu a kalpui ta zelani ti chuan an exam hun chu alo thleng ta a mithiwa chuan a sakor to lai ler chuan an exam na tur mun sarlo taw na chuan a kalpui ta a hun re lo te chung po chuan enge chuan a thian nu dai nai chu angai ngal em to maya dai nai tan chuan le khathun a jak ta a du tak dai na vo in lama history le geometry kan exam a history chu a har vak lawa ma se geometry ero a har dewani a har ka ti thu ke exam pui te ne na ka han soi chwa chuan josipai chuan ani chuan har ati ve lo thu le kumso mi lek naupang pu in olsam taka an cham ve the arin thu te min soi el khum velani o ka thian du tak daina kabula hian omve thela kawan ti take omve nilang chuan tlemin keima po injin tok na ka nei le zwan tur ti in le khathona chuan azia kani exam an zo fel nuwa chuan eni po chu even le lama chuan aker vele tua result chwa hun chu angak ta a atling zo lo palang ti chu a hlaw jilu em maya result a chwa ma lo chuan jil runwamin a thei me olawani an result chwa ni tur chu a lo thleng ta a eni chu pona chuan thu in arilu chu a hlaw thong em maya result chu hriat hlan a ngak lel bok si ma se tling lo jinga alo tel palang ti chu a hlaw bok si a Gilbert ne aduna ai ma chuan ama manga em tu te methiwa le mejelai te anjilu ti nwal sakang ti chu a hlaw ber zo kani chutia a result nga ka thin phu dem te palo umlai chuan daina beri i alampana chanchin bu keng chunga lim taka lo tlan lai chu awa muta a chanchin bu a chuan an result chu a chuang ngei tu na ni ti a hria a daina email a hlim em awang chuan pass jinga chuan atel ve ni te be zeina alo nei ve a ma se ama nge yin a chiar ve phot lo chuan arilu chu ala nuam thei ri chuang lawani daina chuan eni bula lo khen ve le chuan ein ka thian du tak I pass ni sathlia mai lawa ati thaber jinga itel ve ni Gilbert anen pakhanna inni ve sin ka chuang lu tuk che ti in hlim takina arun soi chula enge chuan chanchin bu chu dainai ko ta tang chuan lo la in ama chuan a han chiar ve ta a chuta chuan ati thaber pani jinga pakhat jok ani ve ni ti chu chiang takin a sheta a hlimin alom em maya exam ha chon tu mi jani lai mai jinga ati thaber pani te jinga a han tel ve the chu makati in amo manga niang ti te alhaw hiala chu thulum tak mai chu mejelai le mithiwa te shelve hlan a nga hlel em awang chuan in chunga chuan lim taka tlan lutin mejelai le mithiwa hne na chuan thulum tak mai chu a hria tir ve ta ni mithiwa chuan chanchin bu chu rang taka lo la ve in ama nge chuan a han en ve le ta a eni hne na chuan en anvain in he theyang ti hi kaloring sa reng asin kawan lom tak em ka chuang lu tuk che nya o ati molmola mejelai po chuan en evan ti thatak em ka chuang tak je che ni alo ti ve boka alom nan na sajia le eni a chuan jia chu atilang chuak thiam lo zo kani ole tuna dan chuan khati chin khani le pho che in langai thachun jom le zel du ne chuan komin lama khan in lo soi le don nia ole tuna chuan pathian thu ilongai thlang u rom khwami ten he na tir ko pola le khathon bung chom pani na chang khatna chang hian kan chiarange chuti chuan u naw te u pathian khongai na wang hian in thoi na nung le thiang hlim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in hlana kange na che u chu in rong bol na om re ngani he khovel danang hian om su ula pathian du jong a tha le lom tlak le thatfam kim chu in shat fia theinan in rilru athara omin lodang lam jok toro u iswa ring tu
i chuan hnung zui tu te kan ni ti hi biakina kanum lai chau ni lovin kan ni tin nuna hian lo lang chuak si i chuan ring tu kan ni awangin mi ten an tiang a piang kan ti ve a thiang lova thil zual kan ti don te kan thian te nemo thil thalo ti tura min som ve changin kan nu le pa te le midang tu ma min hutur omlo po ni se pathian kan trina wanga thil thalo le zual kan kalsan ngam zel hi apoi mo hle ni